kumsang ka zakua sumli pakhat ni in thai rol thar rual ho chu sipai ta na la kan ni ya an sipai ID tur thla te chu an lo lak saka heng sipai lak thar zinga pakhat hian long chunga hian sipai pakhat le nula pakhat dun lai hi lo va mu fu in an lo bi thla a an zinga pakhat moka chuan midang te chu an en ve du ni chuan ti in poisa te chu alo la khon zui boka hetianga an thian te bi thla a an boi em lai hian an kapten chu arong kal ta thut maya an kapten chuan muka churun havin a thian te bula chuan atlan chhia a rol thar rual ho ti taka an kapten pa chu len chuan khu in an zawai mai chuan an tlan chhia a an kapten chuan an tlan na tur lama chuan thir sakor mang chuan alo tlan khala an zawai mai chuan tuipui kama chuan a hrem zui ta ani an hotu pa in a hrem ani ti po hrelek lo chuan a hrem zo nu chuan hlim tak chuan tuipui kama chuan anin fiam chun zom nga la ati lai hian muka unau pa corporal meka chuan abiel nu peni chu alo mu meka abiel nu peni chuan arai thu chu lo hrilin corporal meka chu alom hle a meka chuan zungbun chu hanbun tirin tuna chuan chung ko tak takan din to tur thu chu han hrilin an hlim dun hle a heti hlim taka an dun mek lai hian longpu pakhat chu a longa tang chuan ron zuang thla in vào kamalama chuan arun in hleuh phaya lau thong ti hriat tak hian meka bula chuan mel malong tam takan rong kal mek thu chu arun hrila anu puini mai to tur peni po chu ngai sakman to lovin meka chu a pen chuak zui ta ani heti mek lai hian thai sipai ho tu te le japan sipai ho tu te chuan in biak na chu an lo nei meka Dr. Kaito chuan India le China lama advance an latum thu te chu han suyin Thailand chu an besatana an mandu thu te chu a han hrila Thailand chuan thataka an tho pui the ni chuan an ni chu engtin ma an ti lo tur thu chu a hril tel boka chuta Dr. Kaito chuan video danglam tak mai hiron play in an experimental biological weapon an nei na chu a han entira chu video a chuan sipai pakhat ka a hian thil nung danglam tak mai hi han da in natur ti hriat tak mai hian arun tal ta chem maya an nu reivak lawa chuan thil nung danglam tak mai chak tak a hian arun chang zui ta ani Japanese ho tu te chuan Thailand in a tho pui du lawani vai chuan an experimental weapon chu an laka an man tur thu chuan hrila Japan sipai ten eng tiklai puwa rongkap thut thei an ni to wang chuan Thai sipai te po chu anin ral ring hle a moka chuan in do an du lo wangin in lama chuan alo vatlan ho a an kapten chuan anu tani bula chuan sipai zong zong chu raldo tura chhuah vek an ngai thu chu awa hrila tani hian Indona hmuna a pasal alo chan to wangin a fa te le zel chu chana du to lova hemi wang hian nasa tak chuan kapten panin chuan anin hnira heti lai hian muka chu tukver nu lama tang chuan ram hnuai lama alo tlan chuaka a u nen chuan an vein tong duna a u meka chuan sipai laka tanga atlan cheta wang chuan doi zepa ti chuan muka chu lo hawa muka chuan a chung te dang anga sipaya tran ve andu lo thu chu alo hril ve thunga meka chuan a bel nu in nau pai mek thu le a mangai te ven him andu thu chu hrila muka chuan tlan bo pui tum viau ma se meka chuan alo du lova heti lai mek hian Japanese sipai te le Thai sipai te chu tuipui kama hian nasa tak chuan an lawin bei me ka Japanese sipai te chuan vào kam chu an la deuh ti ti tuwa vào kama tui te chu ti sen chuan a bol sen ze zui to mai boka heti lai hian muka po chu Indona hmuna chuan arun tlan lut ve le a an kapten chuan anau te chu nung tol to lo tu le melma te chu beilet ve tur chuan a han fuya heti lai tak hian an kapten pa chu an rong kap thal top maya heti silai mu a han deuh lai hian muka chuan a thian te Hnehna chuan tlan cheta hune ti chuan an zawai me chuan an tlan chhia a vào kama chuan Japanese thingbom lian tak mai hi ron lian chuakin a chunga tang chuan
zombie ti hriat tak mai hi arun vak chhuah ka ram hnuaia thai sipai tlan chemek te chu eng thil emawni thil chak tak hian run umin amal te chuan run zuan thlu in a tawpa phei chuan muka chauh chu alo bang tawha a din hmun a chiat tawh sa nak laiin a awm mek na hmun chu chirdup hmun hi lo ni in muang chang chuan a pil zui ta ani a taksa pumpui a pil zawh hnu chuan sipai pakhat hian a rawn kai chuak nolh maya mahse a rawn kai chuak tu an en chiang chu zombie hi alo ni a a thian te zong zong pawh kha a kianga chuan lo dingin zombie a hian an lo changfai vek tawha heti mek lai hian Thailand Sorkar te le Japan sipai ho tu te chu lo in hmu khawm le in ka hei an du thu chu Thailand Sorkar chuan Japan Hnehna chuan alo thlena sipai patrolling squad te chuan ram hnuai chung chu an fangkuala heti lai hian ram hnuaiah chuan ru chi hrang hrang hi hruiah hian alo in thlung dul maya chung ru te an in khawng rek ve le chuan zombie changta sipai te kha an run in lara patrolling a kal chuak sipai te chuan nasa tak chuan ang kap zui nga la mahse chung zombie ho chu tha thei mai pawh an lo ni ho lo maya lau thong tak chuan an tawh le ta an hlo thon na ti zual turin an ho tu pa lu chu alo om to ho lova zombie pakhat hian a taksa chu alo ei mial maya an hlau lu tuk chu an meng phar on to maya ni zombie tam zawk chu rong kalbelin an ron huala an tan chuan dam chuang ngai na a talo ani nu pakhat hian sipai kema hian a pasal chu alo zong meka penipo chu chulai hmuna chuan nurse na alo thok ve mek buka sipai tam tak mibo te zong tura an chhuah thu chu lo hrilin alo hnema heti lai hian radio lama chuan Japan sipai te nena anin biak na chu a hlawtlin thu le tuna chuan tang ho ani to thu chu an ron puanga Japan sipai te chu a thei anga lo pui tur chuan mi pui te chu an ron hriat tir buka Indona a zawh nu engemaw chena chuan meka chu a nau zong turin ram hnuai lama chuan a che chhuaka mi thiruang thenkhat te le thinglo mut khuvut vut te chu awa hmuwa hetia a nau zonga hoikwal vel lai hian a bul hnaia chuan thawm hi hriat in thawm omna lam awa kal hnai chuan khua khrum chunga hian an sipai pui pakhat hi alo tanga coconut kunga chuan hrui chu han thlingin khurkhurum chunga chuan a zuk chuk thla a mahse a thil hmu chuan a bar khai chiang kher mai mihring pa ngai emaw ti kha zombie chang to sipai hi lo ni in mel mu mal po chu alo nei to lova chu pa la chuan nasa jet mai hian a ron bei zui nga la meka chu thingbung hmang chuan lo in dangin a hmor zum chuan chu zombie maya chuan an chun saka chuti lai chuan man mo takin lon chhuah chu tuma mahse a lon chhuah fel ma chuan chu zombie chuan a ke a chuan alo po be saka van nei thlak deuh main a bul hnaya thingbung kang chu la in chu zombie chu a hal kang zui ta ani anin sual na lama khan meka chuan amit le lampang chu a ti chiat pha nge a heti lai hian tuipui kama hian muka chu arun har chuak ve le hlol maya apma a hian pheng phele phi ron thlokin a hun kal to chu chiang tak hian arun lang le ta ama po chu zombie ho khan lo se in an mani yang thau chuan zombie a chuan alo chang ve a a thian te chuan nu pakhat hi lo se in ama ngei po chuan no pang pakhat hi alo ti hluma thil ti chu poeti in hre oma ti hle a aril runa le hre om ti lutuk chu ring tak chuan a au chuaka meka po chu beidong takin an base lama chuan a let le a thil ton le a thil hmu te chu an ho tu te Hnehna chuan han hrilin an ni po chuan makanti in an oilo zok hiala lep lama experiment an nei na chu uluk takin doctor kaito chuan alo et dik le meka experiment an nei na tanga alan dan chuan group pakhat zok te chuan chakin sahel ei ang mai chuan an che thina group dang pakhat le zok ami te chu achang kang zok ni in group pakhat zok ami te ai khan an chak dei zoka an che te chu arangin che le tha hriat na te po chu an la nei chun zom thei zela
ram hnuai hmun pakhata hian zombie changta muka le thian te hi an ron langa etiang kalkul na lama hian muka chuan a unau pa ina a thlautak loket kha a chhar chuaka a chunga chuan anu le pa thalak hi alo la oma he thil hian mukaril ru chu tina in zombie changto ma se chile thriat na ala nei ni ti chiang takin alang theia ring taka avin a thian te dang po chuan an ron zum ve boka sipai damdoi ina te chuan meka chuan a unau pa chu alo zong kuala a hmu thei lo wang chuan hre om chu alo ti hle a hetia beidong taka omla hian sipai dam lo pakhat chuan muka chu uliam deuh hlek towa khan a hmu thu chu lo hrila khoi hmuna nge hmu tia zo tu mek lai chuan an ho tu pa pakhat hi rong kalin meka chu meeting poimo tak nei turin arun kova Japanese sipai pakhat chuan zombie omna box pakhat an lo wangin poyati thu hi an ho tu te Hnehna chuan alo thlen meka poyati zia entir nan le azza omna him nan ama nu na chu ama ngei chuan a in lak saka heti lai hian commander le corporal meka te chu an ron luta Dr. Kaito chuan an biological weapon zombie chu a Chhuah pal thu le mitam takse in zombie an chan thei thu chu alo hrila commander pa chuan how to sang jok lama thlet mai that thu chu alo hrila ma se captain nakumura chuan tumdan dang alo nei thunga chu thil thleng mek chu zep tlat tur le anoi bo turin special force dina du thu chu lo hrilin mekate po chu zom ve tur chuan alo tia ram hnuaya om mek mukale thian te chuan mihring ruang la ang te chuan eya ma se muka chuan no pangdim na tel mi lawa a ei lai chu amitla chun run lang le in thiam lo na chuan a khat le a in thiam lo nu tuk chu silai hian inka hlum atuma heti inka hlum atum mek lai hian magdeu main atak sapum pui me chu na satak mai hian run sa in arung khuvung vung maya atak sapum pui akan ma chuan zombie pakhat hian sirdia ka chuan run nam lutin atak sa chu aron ti dai saka an research nei to na chu uluk takin kaito chuan lo en le in rel runat na le hre omna enga moni tak an nei ni chuan an mani le an mani an kang thei ni ti te chu alo en le me ka ram hnoi puk pakhata hian muka le thian te zombie changta te chu an lo om khoma an zinga an ho tu pa ber no bu chuan ramsa pakhat hi ron honin an zawai chuan an eitlanga til khat thim zinga hian no bu chu lo thu in anu pui thalak le anu puin poima zia sakte chu lo enin alung chu alo leng hle a moka po chuan an ho tu pa alung leng ani ti hriat chuan thalak hlui te chu lo en ve in alung chu alo leng ve hle a an ho tu pa pu ka tanga chuak ani ti hriat chuan moka po chuan puk chu a Chhuah san ve nga la tuya a thalak lo peite po chu va hmu in no bu chu lungchunga hian lo ding kangin anu pui chu mutlat ni chuan a in hria a chu thil chuan no bu lung le na chu ko chuakin ring taka a ang nu chuan a kang ral zui ta ni zombie changta sipai ho chuan ramsa te chu ei ma se an ril tram na chu ala re thei chuang ho lova an zinga pakhat chuan Japan sipai ho wanga hetianga oman ni wang hian Japan ho laka phuba an lak nan an mani ho chu se ve anu thu a thian te chu alo hrila an mani mana suat tum tu sipai ho chuan an hnu chu ron chuin taksa peng bung rang te chu an ron hmuwa hun rei po aral le ma chuan thom chu hre in an ho tu pa nakamura chuan biru tur chuan a ho te chu han tia a chemken chuan a kut chu han zai thi in thisen chu arun far chuaka chu vele zombie pakhat hi rongkal chuakin ama chu arun pan naya sipai pakhat hian a hnung lampang atang chuan chu zombie chu harpun hian rongka pin an man zui ta ani chuan zombie man chu bom chung pakhata hian da in tuiso chuan an han leya chu thilak mu chuan meka chuan ti to lo tur chuan alo tia na tor tir reng lova tha that thu chu meka chuan alo soi chuaka ma se kaito chuan chung zombie ho chu an zawaya mana experiment nei na ta na man le chu ala du thunga
chu zombie chuan harpunan pawna thir chu a pum atang chuan alo pot chuak mek a sipai pakhat chuan a pistol ken lai chuan chu zombie chu a kap zui pop pop maya na ti hle ma se engtin ma chuan a om mia lova chuta sipai ho chuan civilian pakhat hi room chunga chuan an ron huai luta makdeuh main chu zombie chuan chu pa chu apa ni ti hria in a thin chu rim hle a chu pa po chuan a fa pachunga an thil ti dan chu alunga oilovin engthil ngen ti ti chuan alo an khuma nakamura chuan chu putar chu aluwa chuan a chemken chuan han vi sakin chu zombie chu thin rim le hreom ti chuan aron au chuaka meka chuan an thil ti mek chu an ti lutuk to ma ni ti in a kut chu aron tho zuya nakamura nen chuan nasa taka in hnialin anin kap ta mai donemo ti mai tur chuan pistol te chuan anin tin duna nakamura chuan an tim zinga tanga amban thu chu meka chu hrila kha zombie kha gesan urfe nu chuan bomatang chuan ron chukin apa rong chu aron eizui ta ani an hautu pa nobuwa akan ral nu khan mokapo chu puk chung lama chuan ron lutin a thian te chuan an hun kal to te chu an lo soitlanga an ni chak le an ni tum te chu lo soitlangin an zinga pakhat chuan zaya tui thu chu han soin a thian te nen chuan an han zai tlanga engma chen nuwa chuan an zinga pakhat chu akim lawani ti hre in zon chu an tum ta ani an omna tanga khonai bera cheng mi hring te chu an ril tram chuan an eizui le ngal buka no sen pom nu pakhat hian chung zombie zinga pakhat chu a pasal du takani tiawa mu phei chuan aril ru chu anangoi ngoi maya in lampang pan mek peni chuan a cycle light chu a thim to ema wang chuan a han ti enga heti lai hian au thom chu hre in a thil mu chu makati ngang mai zombie howin khomi puite an suwa samlai chu chiang tak chuan a hmuwa mokanu tani chuan a fapa dam taka alo le le theinan chuan a thei topin alo tung traya hemi nu hian ponlama chuan chuakin meka lo ho nen chuan anin hmuwa meka chuan anu chu ponlama lo chuak to lo tura ti in anaw mokapo chu aladam ngei niya a hriat thu chu hrila anu chu loma wang chuan a trap zoi zoi maya an kiang loka lo biru moka chuan a u le anu thil soi chu lo hriatin hre om chu ti hle a ava po ngam bok si lova ani po chu om huna chuan a mit tui alo tla ve zoi zoi mai boka heti lai hian peni po chu lau thong takin mekati ina chuan aron tla luta kong laka athil mu zong zong chu han hrilin meka chuan anu hnehna chuan silai chu han pe in thil hlo om alo kalani phot chuan ka pop tur le ala che ni phei chuan hal tur chuan ati zui boka ram hnoi mun pakhata hian puithiam mang hi alo tong trai meka chuti lai chuan zombie pakhat hian ama chu aron pan hnaya ma se chu zombie chuan chu mong chu apa ni ti hre in akianga chuan ron kun hnain aron tong trai ve a tong trai zo nu chuan akal kiang le ta ani heti lai tho hian zombie pakhat hian nu pakhat le no pang hi alo u meka afanu no pang chu tlu in zombie chuan aron nei chil nga la hetia se tum lai hian chu no pang chu afanu ni ti hre in athil ti tum lai po chu atop chiang khop mai heti la hian commander le a ho te po chu anon thleng ve chi boka a ho te chuan zombie chu ka ngal mai chuan han tuma ma se commander pa chuan kabri lo tur chuan alo ti ya chu zombie chuan a fanu chu a ping chuan han kovin chu no pang po chuan a pa chu rang tak chuan alo hre nga la a maya liam na tak tak te alo oma mu chuan a leina lu tuk chu a trap zoi zoi maya heti lai hian japanese sipai ho chu run thlengin an har pun chuan chu zombie chu rong kan tuma ma se chu zombie chu kap thalin anu puile afanu chu an kap hlum pal ta hlau maya zombie changta thai sipai tam tak me chu heti lai hian an run tlan khom ve chi buka thai commander pa chuan zombie changta a sipai te chu chan tum chuan japanese sipai ho chu akap zui ve ngal buka thai sipai te le japan sipai te chu nasa tak chuan anin kap zuya a to pa phei chuan
Thai commander pa chuan liam na tak turin mukabula chuan reya dei to lo tur thu hrilin tlan che tur chuan atia chutia boran nu chuan muka chuan an commander pa chu a uiti hriat tak hian a pom vong maya meka po chuan reilawa chulai hmun chu ron thlengin zombie hovin special force ho taksa an lo e ani ti mu chuan a thin chu rim hle a unau pa moka ngei po chu zombie a chuan a chang to ni ti chu aron muwa aril runa le thin rim chuan a unau pa dara chuan arong ka pa moka chuan a ming chu ron avin ngai dam tur chuan aron nge na ma se chu ti chung po chuan meka chuan amakap zui le a unau pa chu mangai hle ma se mi hring ani to lo ti hre in a voi thum na tan a kap le a chuta moka chu kham ko tang chuan atla zui ta ani a unau pa a tha ngai ta mai chu poiti in hre om ti tak chuan ring tak chuan aron au chuaka ma se moka chu kham ko tang chuan ron zuang chukin meka chu aron se zui ve ta ni aron har chua le mek chuan meka po chu zombie a chuan alo chang fel der towa Japanese sipai base lama hian kaito chuan Nakamura Junior Hnehna chuan apaina zombie ho chu that lava man khoma tumna chu thil dikani lo thu chu lo hrilin video pakhathi alo en tira ma se Nakamura Junior chuan kaito chu namphat san tu ti chuan adem hle a ma se kaito chuan zombie hovin mihring an tha zel ai chuan namphat san tu nia zombie ho da that vek mai adu thu chu lo soi ve thunga atu kwaron war chuan Japanese ho chuan khua a ladam om chun ta chu han ko khomin Thai sipai thalak an tar te chu an boral to thu han soin an chung te chu lungchia ti hriat tak hian an trap roi maya sipai ho tu te chuan thil thlen dan hre chiang tu civilian ladam te chu an zawaya ti hlum vek mai chu an rota Thai sipai ho tu pa chuan an thil ti tum chu tha ti lo thu chu alo soya ma se Nakamura chuan an Sorkar ho tu te pati poin an rem ti to thu chu alo soi ve thunga ram tuya pu ka khan zombie ho churun lang le in moka mel hriat pakhat ruang hi zombie ho chuan an lo eya moka chuan thin rim takin a thian te chu ei to lo tur chuan a han tia zombie ho thin rim chuan moka chu an sual ron ta chem maya meka chuan a unau pa churun poin alo chak em maya olsam te chuan chung zombie rual ho chu a hne fai ta vek maya chung zombie ho po chuan an hne lawani ti hre in how to en tak chuan meka chu an en zui ta ani heti lai hian sipai hawin an man tak zombie pakhat chu puka chuan ron lutin aron tlan chhuah thu le an chung te sipai hawin than tum mek thu chu aron soya muka chuan thangani thei ti hre in a thian te chu kal lo tur chuan min chu lo tuma ma se meka chuan a chung le khat te a hmangai em te chu chutiang ringota a phat san thei lo tur thu chu alo hril ve thunga atuk lama chuan Japanese sipai ho chuan khua a ladam chun te chu ramhnoi hmuna chuan an rong khal khoma zombie ho lo lan hun chu lo ngakin chutia an lo lang ta mo tia chuan an chung te chu za ngai na tel mi lo chuan an kap ta chi mai ani mekanu tani le apial nu penite chuan hliam na tak chuan tura zombie tamzok chu an thir thanga chuan an ok zui buka meka chuan abial nu thimai tur chu ngai thiam lovin zombie chan ve theina tur chuan abial nu chu a se zui ta ni meka chuan muka Hnehna chuan anu chu se ve tur chuan tia ma se muka chuan an mani anga anu chu siam ve anu lo wang chuan a se ve thei lova bom chunga tang zombie ho chuan an ta na bom chu ron ton darin Japanese ho tupa Nakamura fapa junior ngai po chu zombie ho kut tur chuan atluwa Nakamura chuan hand grenade mang chuan zombie then khat chu han vomin a then te chu an puak dara Japanese sipai ladam chun te chu lau thong tak chuan an tlan chuak thei rama muka chuan a unau pa Hnehna chuan peni zombie a chantir ve wang chuan alo dem hle a meka thin rim kal tlung lak lo chuan Japanese ho Hnehna phuban lak theina turin an khu a mi zong chu
zombie chak taka chantir veka du tu chu aron soi chuaka ma se thil soi chu midang te chuan lo hnialin meka thin rim chuan zombie pakhat chu a chemken chuan han via tuma ma se peni chu amma atak chuan lo dingin amma jok chu avit zui ta ani heti lai hian Japanese sipai kem lama chuan Captain Nakamura chuan an doctor Kaito chu lo kaklumin a file poimo tak tak te chu alo hai chuaka chung zombie ho chuan mei al an huani ti te chu a mu chuaka atuk lai lama chuan rilruna tak hian moka chu ramhnoya hian awa kola ramhnoya chuan a chung kwa te chu va mu in a rilru chu ana thar hle a hetia taksa kang tur anga aron omle mek lai hian a u mekan i buaina i tlan chiat san theidon lo tia soi kha hre chuakin a taksa chu in thununin a taksa kang tur anga ron om to po chu pa ngai tak chuan aron om zui le ta ani Japanese sipai ho chuan mei al phu na flame thrower nen chuan an tom khom na ramhnoi puk lampang chu an lo pan me ka an mani jok chu an thanga chuan okin Japanese sipai tam tak chu zombie a chuan an chang ve ta ani Japanese sipai ho tu pa Nakamura te ngai po chu zombie a chuan an chang zo ta ani zombie tam tham tak mei pukatanga ron chuan tu mek lai chuan muka chuan flame thrower chu lo charin chumi mang chuan pona lo chhuah tu mek ta chu alo tina atira chuan a u meka chu a thin rim hle a ma se angai tu na pa ngai chu nei le le in an chung kwa tele an ram chan na ta na nun hlan tur an ni kha hre chuakin muka chu za tak chuan salut chu han bu ka riruna trau chung chuan muka chuan a flame thrower chuan a thian tele a u naw pa te chu kapin puk chunga zombie zong zong chu an zawai mai chuan an kang zui ta ani an hun kalto hun hlim tak tak te chu ami thla chuan ron langin ama ngei po chu mai al zinga chuan a zuang lut zui ve ta ani scientist te record atanga alan dan chuan new virus chuan zombie kangral vet to te po chu an va patangin an lain siam thar le theini in an soya engti khunai mo chuan heng zombie thi to nia an ngai te po hi an run la nung le lawang ti a soi thei lawani